min lo ngaihthlak sak thin tu te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum thlahrang leh ramhuai story hunah chuan Alex Marin a tak ngei ami thil tawn a hriat a ziah sak te kan ngaithla dawn a. He thu ngaihnawm tak hi uluk deuhin min lo ngaihthlak sak leh ula. Khawngaihin like, share leh subscribe kha ngaithlatu ten min lo hmehsak leh theuh dawn nia. Ruah thimpui leh inhrang ziaktu Alex Hmar Thingtlang khaw pakhat a cheng kan ni a, tum khat chu tha ruahpui lo chhur tur rawn inṭamin chhum te chu a rawn dur dum khup mai a, thli lah chu a thaw vuk vuk mai bawk si. Hnahthel khawro leng chum chum karah chuan rangva te chu thli in chhem thlawkin a ri ruah ruah mai a, current hrui lah chu a chat mai ang tih hlauhawm tak hian thlipui tleh karah chuan a then hluau hluau mai bawk a, khua lah chu zan ni si lo hian a thim khup mai a ni. Kan kawngka lah chu thli in a rawn chhem avang chuan vawi leh khatah a rawn inkhar i bur mai a, hetah tak hian a ni thil mak em em ka hmuh tak ni. Kawngka khar that pah a thlipui tleh kara pawna ka va chhuak chu kan inpiah kawngthlang lama ramhnuai panna lamah chuan hmeichhe pakhat samsei em em mai thli thaw vuk vuk leh hnahthel khawro leng chum chum kara lo ding run mai hi ka zuk hmu a. Ka thil hmuh chu mak ka ti kher mai. Tun ang khaw haw dawnah tunge maw khung laia ding reng khu le tih rilruk pah chuan ka thlir reng a. Kawr var vek hi hain chhum rawn zing chuan a rawn hliah leh thin a. Keimah chuan ka thil hmuh chu ka thlek ka thlek a. Chutah ka mit vai em ni ang tih pah chuan ka mit te nuaiin ka thil hmuh chu kan pan hnai deuh a. Mahse a danglam chuang hauh lo. Ka thil hmuh chu a tak ngei a ni. Mahse tunge a nih erawh ka hre thei tlat lo thung. A sam lah chu a sei em avang chuan kan vengah tiang em em a sam sei an awm awm ka hre bawk si lo nen. Amah awm ang tur chu ka ngaihruat thiam lo kher mai. Khaw awm danin a zir bawk si lo nen ka hlau ru ang reng hle mai a. Khawpui lah chu a ri dur dur mai bawk si. Chutah le, ka awm hmun atang chuan khawiah nge kal dawn? Tun ang khuaa enge khatah khan i tih tih pah chuan ka zuk au ta vak mai a. Chu nu lah chu biak loh ang hmiah hmiah. A din ngai chuan a ding run reng mai a ni. Chutia ka thlir reng lai chuan ramhnuai lam pan chuan chu nu chu a kal thla ta zel mai a. Mak ka tiin eng tak chu ti ang maw ka ti rilru neuh neuh a. Vaivut thli in a rawn chhem khuk chuan min rawn bawh a ka meng tha hlei thei lo chu kan kun zuai a. Kan dak chhuak leh chu chu nu chu ramhnuai lam pana a kal chu a bo ta daih mai a. Kawngkawiah chuan a kal liam tha ta a nih ringin ka ngaihngam thei meuh bawk si lo nen. A dik dawn lo tlat tia zuk um zui tura ka kal thla chu chutia lang thei chin bak kawngkawi ka zuk thlen chuan nichina ka hmuh nu hmeichhe sam sei zet mai kha hmuh tur awm zui tawh reng reng lo chuan a bo ta hmak mai a ni. Mak ka tiin ka hrilh hai khawp mai. Thli thaw nasa nen khua lah chu a thim mup tawh mai bawk si. Chutah, vawi leh khatah trek a rawn tla a khawpui a rawn ri dur mai chu ka phu chiang tak zet zet a ni. Ruah a tla tam tan ta maw tihah chuan kan in lam pan chuan tlan chho lehin ka chhungte pawh chuan ka bo daih bawk si nen min lo zawng nasa hman hle hi a ni awm a. In kan thleng chho, thil awm dan vel kan sawi chu ka chhungte pawh chuan mak an tiin amah awm ang kha kan khuaah kan ngaihtuah thin a kan hre thei der lo a ni. Khatiang thli leh ruah, vaivut leh hnahthel khawro leng chum chum kara ramhnuai lam pana kal thla kha tu tak chu ni ang mawle. Awle tunah chuan inhrang kan zan mu lai min ti buai thin tih hi lo ngaihthlak chhunzawm leh lawk teh ang. Hman deuha zirtirtu training runpui a awm lai khan Serchhip khuaah training ngai kan nih avangin in luahin kan awm ve tawp mai a, veng hming erawh sawi lang lo mai ila. Inneitu hming erawh chu ngaithlatute tan hriatthiam awl zawk theih nan ka rawn phuah chawp mai dawn a ni. Engmah hre lova in chu luah kan ni bawk nen, kan inluah chu lo chhuahsan an awm nual tawh hi a lo ni a. Kar khat chhung vel chu kan Miss Msi rawngbâwl thawm ri rak rak lo chu kan inchhungah chuan thawm a la awm lo. Ni sarih lai ngaihngam taka kan mut hnuah zan kan han mu leh chiah chu thawm eng eng emaw hi kan hre chho tan ta a. Zan khat chu kan Miss Msi chuan zanah chuan ke pen thawm hi hriain a muhil thei lo chu a lo inlet a lo inlet hi a ni awm a. Midang lah chu kan mutui em em mai lehnghal. A ni lah chu sawi ngam lovin a inlukhup thlan hluam hi a lo ni a. Hemi zan hian chhin khat pawh Miss Msi hi a lo chhing lo reng reng a ni. A tuk khua a lo var chuan nizan a thawm kha in hre ve em tia midang ho min han zawh chuan tumah hria kan lo awm reng reng lo mai a. A hma a thawm eng eng emaw kan lo hriat tawh avang chuan kan ringhlel hran lo. Hlauhna chang kan la hre lo mai zawk a ni. In mutui ka ti reng a, ke pen thawm ka hre reng mai a. Ka hlau lutuk a mut pawh ka muhil thei lo. Nangni ho lah kha in mutui hlawm ropui si tiin a vui aw deuh thuau a. Sarpuia lah chuan chutiang te chu min rawn kaihthawh mai tur alawm an ti ve bawk a. Miss Msi chuan ka ngam hleinem a ti sam et a. Tichuan le, hun a kal leh hret a. Hemi kan tawh atanga zan thum hnu velah chuan thawm mak tak maiin min ti buai leh ta. Zan lai, zing lam dar hnih bawr velah chuan kan fairel bel chu khawihtu awm ni awm tak hian a rawn ri rawk rawk mai a. Sazu tih dawn chuan ni theiin kan hre chiah bawk si lo. Kum hrang theuh a riak kan nih avang chuan kan mut hmunah chuan a rukin kan lo harh theuh hi a ni awm a. Chutia fairel ber ri karh karh ring kan ngaihthlak mawlh mawlh lai chuan vawi leh khatah kawngkapui chu thli in na taka a chhem rawn inkhar dawt ni awm tak hian a rawn inkhar ri dawt mai a, kan harh chiang hlawm kher mai. Chu veleh khum atang chuan tho chhuakin Sarpuia leh Miss Msi te nena choka lam pana kan phei chu Kawngka chu mut dawna kan khar ang thlap leh kan kalh ang thlap chuan a lo awm tho bawk si. Fairel bel erawh khawihtu an awm tih hriat tak hian buhfai te chu a lo darh nuaih thung a. Thil thlen dan chu mak kan tiin kan hlau hle a ni. Kan thawm chu inchung te pawh chuan lo hria in hlau rilru tak mai a kan awm lai chuan inchung te rawn tlan thla chuan kawngka pui chu an rawn chum ri dawt dawt mai a. Miss Msi hlau lutuk chu a au thut nghe nghe a ni. Chutah enge thil thleng a awm a mi tiin pawn lam atang chuan inchung te chuan min rawn koh takah chuan kawngka pawh chu kan hawng ta a. Kan thawm an lo hria thu leh thil thlen dan vel mak kan tih thu chu kan sawi sap sap a. Pi chhungte, hei kan rawn awm atang hian thil eng eng emaw tawn neuh neuh hi kan ngah riau mai a. Enge maw awmzia le? Thil dik lo deuh hi a awm a ni lo maw tia kan zawt chu. Pi chhungte pawh chuan inthiam lo zet hian, Ni e, Hman deuh khan kan inhnuai awm reng thin, vai pakhat hi enge a chhan tih hriat si loh hian a thi ringawt mai a. Khat atang khan he inah hian thawm eng eng emaw hi kan hre chho ta fo mai a tia min han hrilh zo chiah chu. Miss Msi chuan, Chungte chu a tir khan sawi tur alawm tiin lungawi lo tih hriat zet hian a lo sawi ve bawk a. Pi chhungtei chuan min rawn hnem viau tum mah se, Miss Msi chuan riak tawh lo a langa class kal mai a duh thu a sawi a. Keini pawh chuan pawi kan tih vak lo avang chuan hemi hnu rei vak lo atang chuan kan inluah chu kan chhuahsan ve ta a ni. Awle. Khati zawng kha tun tum thlahrang leh ramhuai story huna kan ngaihthlak theih chu ni leh phawt sela. Khawngaihin like, share leh subscribe kha ngaithla tu ten min lo hmehsak leh theuh ula. Thawnthu dang ngaihnawm tak nen kan intawng leh theuh dawn nia. Zavaiin hun hman nuam vek ule.